Awle, Vainia hian kan hotute kan hruaitute inhawnna zarah sermon nen kan han ti thei dawn a ka lawm khawp mai a. E, he lamah thahnem ngaihna a nat si vangin tlem a zawng tal inbuatsaihna han tarlan loh chu ka ui ve deuh a, in tawngkam tha kan um a, Kohhran mipuite lakah erawh chuan a inthlahrunawm ka ti khawp mai. Amaherawhchu mahni theuh loin Veng ila hun rei lutuk hmang lo tur a inngai ila e vawiin chu kan tawrhchhelh deuh hlek a tul dawn a ni. Ka rilrua awm hei hi a reh thei lo tlat mai a e vawiin nia thupui atana kan thlan chu Pathian chibai buk dan dik tih hi Pathian thuchah atan kan hmang dawn a ni. Pathian thu i lo ngaithlang u. Psalm sawmkuana, Psalm sawmkua pakua changkua ah hian changkhat chauh thu hi kan chhiar ang e. Lalpa kan Pathian chu chawimawi ula, a tlang thianghlimah chuan chibai buk rawh u. Lalpa kan Pathian chu a thianghlim si a tih leh hmun khat a mi. Chanchin tha Johana Bungli chang 21 atanga 24 zawin Pathian thu i lo ngaithla leh ang u. Tin Isuan a hnenah, Hmeichhia ka thu awih rawh, he tlangah kher lo pawh, Jerusalem khuaah kher lo pawh, Pa chibai inbuk hun a thleng dawn ta. Nangnin inhriat loh chibai inbuk thin. Keini zawngin kan hriata chu chibai kan buk thin. Chhanhimna Juda te hnen ata a lo chhuak dawn si a, chutichuan a hun a thleng dawn ta. Tunah pawh a thleng tawh mek. Chumi hunah chuan Pathian chibai buktu tak tak ten thlarau leh tih tak zetin Pa chibai an buk ang. Pa in chutiang mi chu a chibai buktu turin a zawng a ni. Pathian chu thlarau a ni. A chibai buktu ten thlarau leh tih tak zetin chibai an buk tur a ni, a ti a. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan malmin sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnena i tawngtai ang u. Lalpa duh tak min hmangaihtu. Vawiinnia Kohhran nuam tak, Biakinn nuam takah boruak nuam tak mai lum lutuk si lo, vawt lutuk si lo hnuaiah i chanchin tha inpawl hona hun duhawm tak mai min siam sak leh tak avang hian i hming ropui kan fak a, i hnenah lawmthu kan hlan a che. Lalpa kan Pathian, Nangmah chibai buk dan dik tih chungchang hmangin Vawinia hian i thute zir hovin kan inpawl ho dawn a, Thlarau Thianghlim chu kan hruaitu lo ni sela, Vawinia hian Lalpa kan mamawhna zawna i thu tir chhuakin i ropuina a tharin min puan chhuah sak ang che. Lal Isua Krista hmingin heng hi kan dil a che. Amen. Awle, ka sawi nghal mawp mawp mai ang. Pathian chibai buk dan dik a awm chuan chibai buk dan dik lo pawh a awm tihna a ni. Vawinia hian Kristian theuh kan ni a, mi piang thar kan ni a, hei pui kan puitling rual tlang khawp mai lawmawm ka ti a. Pathian chibai i lo buk dan hi a dik em? Kan ti dik em tih hi in enfiah nan a sirah lo hnawl mai lovin mahni nuna la lut chungin lo in enfiah ila pawimawh ka ti khawp mai. A hmasa berah chuan Pathian chibai buk dan dik hi a hmun a dik avang emaw, a tih dan phung a dika a mumal avang emaw, A tih dan a, a biakna hmun atana kan hman te a thianghlim a, a that avang emaw in a awm ngawt lo va. Ama mite amah chibai buk tu ten an nunah thlarau thianghlim la lut a, an nun kai huaitu a an hman a, a lal phawt loh chuan Pathian chibai buk dan dik tak khi a piang thei lo a ni. Chu chu pawimawh khawp mai. Biakinn chu ropuiin tha hle mahse a tih dan phung a system an tih sa hawiin an tih te hi mumal hle mahse dar 12 ah dar rukah tan chat tur tih te chumi dar chu pel lo tur tih te mumal takin kohhran tam takah program tha tak tak kan duang a. Kha kha tha lo ka tihna a ni lova, amaherawh chu khata a hmangtute kha an nunah Thlarau Thianghlim a lal chuan si loh chuan felfai hle mah se chibai buk dan dik a thleng pha tak tak chuang lova. Tin, hei Bethel nimin lamah te pawh kan Bethel a, eng angin nge ni kan Bethel hlawm tawngtaina kan hman hlawm ka hre lova, Ṭhingṭhi tih te lar a, bawkkhup tih te, zangthal tih te, dingchung tih te a position ah pawh hian chi hrang hrangin kan ti ṭhin a ni. Bethel ah kan kal a, kan au chuah chuah ṭhin a. Hengah pawh hian chutia tih chu a dik ber, chutia tih chu Pathian Thlarauin a pawng duh ber tih tur sawi tur a awm chuang lo, a dik ber thlan tur a awm chuang lo. A pawimawh bera chu a betu, a chibai buktua kha a nunah Thlarau Thianghlim a la lem. A nun kaihruaituah Thlarau Thianghlim hi a hmang tak tak em tih hi a pawimawh ber mai chu a ni. Pathumin kan then leh a kan zirlai ang deuh khan pakhatnaah chuan Pathian chibai buk awmzia tiang hian ka rilrua lo lang kan dah chhuak ve a. Pathianina min hmangaihna, a malsawmna te, a thatna te, a ngilneihna te kan chunga a lantir avanga a chunga kan lawmna kan lantir letna hi Pathian chibai bukna chu a ni tiin dah ta ila a dik lo hul hual bik awm lo ve ka ti a, ka rilruah chu chu. Engvangin nge mi chungah pawh hian that kan chhuah duh thin kan tih chuan kan chunga an lo that hmasak thin avang hian a chhan letna hi pek ve kan duh thin mihring danah pawh. Chutiang tho chuan Pathian chibai buk turin awm tak tak te hian kawm in han kawh an bel chiang ila engati nge han ti ila an chunga Pathian a lo that thin em avangin a chunga an lawmna kha lantir ve an duh thin a ni. Vawinia pawh hian han in en ta ila kan hun kal liam tawh min hruaina te, chhungkua min buatsaihna leh min enkawl thinna te hian lawmna sawi tur kan ngah khawpin ka ring a. Chu tak mai chu eng angin nge kan chhan let tih laiah hian kan in ang ta lo va ni. Tam tak chuan lo ti tak tak khawp mai a, thenkhat erawh hi chu kan kain kan lawmna han sawi chhuah mai hi kan duh tawk deuh mai a mi tih mai tur hian kan awm ve thung a ni. Chuvang chuan chu lawmna Pathian thatna hrefiah tak tak te nunah thil lo lang sah lo lang chhuak langsar deuh tak tak te kan lawr ve dun dun a, keimah mimal nun te pawh ka in en tel a ni. Ka lawmna hi ngawihpui reng tur ka ni lo. Ka rilrua bai a hla chang pakhat lar tak mai chu, Ka hun zawng i tana hman ka duh, i tan chauh min ti thianghlim ang che, tih hla phuahtu hian Pathian chungah hian a va lawm awm e aw ka ti. Kei pawh ka devotion ah hian ka hmang ka hmang ve ta mai a, Lalpa, ka thei ang tawkin ka hun zawng hi i tana hman ka duh. A zavaiin rawngbawlna ka kal zel hi ka feh chhuak thei a nih loh pawhin ka zinna pawh, ka hnathawhna pawh, ka dawr nghahna pawh, office ka dawrna pawh, ka engkim tihna ah hian ka hun zawng zawng ka ngaihtuahna ril ber hi i chan ah tan ka hlan ve a ni tih hi tih ve hi a phu hian ka hria a. Ka rilru a lian em em a ni. Vawinia hian chu chu eng ang takin nge kan ngaih lo in ngaihtuah ila pawimawh ka ti khawp mai a. Chutiang chuan Pathian hmangaihna leh an chunga thatna leh ngilneihna te hrefiahtute chuan an awm mai mai thei lo. An nun hi kar chetin a awm a, Lalpa tana inpe ngai lo kha Lalpa tan an lo inpe thar a, a hnena thil pek ve thung te pawh hi hei Kohhran mi kan nia, thawhlawm te pawh kan thawh tur a ni tih ringawt hi chu a rit duh khawp mai. Mahse, Lalpa chunga kan lawm tak meuh chuan kan neih zawng pawh hi a vai mai a pek mai duhna te pawh hi awm rum rum thei. Lo pe tawh te pawh an awm a, hna lian pui pui lo kalsan te. A rawngbâwl zêl tûra Lalpa ropuina atâna tlânsan lo neite hi an tam tawh khawp mai kan Mizo zîngah pawh hian. Doctor te Director a nih laia ramthim a kal ta tlat mai te sawi tûr kan ngah tawh khawp mai. Mi hian Lalpa ṭhatna hi eng angin nge an lo chhân le tih te. Kan kohhranah pawh hian lo in en hlawm ila a tha ka ti. Thenawm khawveng nun te hi mahni tlat tlat a tla mai lo hian in thlir ila zir tur kan nei. Tun tumah pawh hian Pu Munga te chhungkua atang hian zir tur ka ka hmu hnem khawp mai ni min tlai atang lek khan ka lo lut a. An chhungkaw che zia leh a tal ho vel kan zalen dan lutuk mai te khu mak ka ti a. Hetiang hian mi te an lo inhawng thin. Chumi bul chu enge ni? Mi inkhar tak te pawh kan ni thei a, amaherawh chu Lalpa thatna min a hriat fiah chuan nun inkha a inhawng ngai lo te pawh hi kar hawnin an lo awm thin a ni. Engang chenin nge Pathian khawngaihna hian i nun a kar hawn tawh? Ti hi vawiin nia lo inzawt ve la ka duh khawp mai. Chu Pathian khawngaihna hrefiahtute nunah chuan thil lo piang ken tel a nei tlat mai a, pakhatnaah chuan a hmangaihna hriat belh tura Bible zir chian duhna, belh chian duhna thufingte bung hnih chang liah khan Tangka rua anga i zawn a, ro phum ruk anga i zawn chuan tih a awm a ni. Hakha Bible chhiar dan ki pawimawh tak niin ka hria. Tangka rua te chu kan khaw mawngah khuan a awm tih han hmu mai se la, ro phum ruk awm han sawi se chu inkhawm pawh kan inkhawm tha hman lo maithei. A kal apiangin an ken apiangin an rawn phur zel mai rangka chak an lai chhuak a an ti phei zin a chu kan innek thlu tawp tawp mai dawn a nia. Khawvel thil hlu zawnna kawngah chuan kan fing lutuk. Lalpa tana erawh chuan a hei naupang lehkha zirtir tul si kan tia chhuan lam neuh neuh hi a tam duh khawp mai. Rophum ruk zawng anga tangka rua anga i zawn a, rophum ruk anga i zawn chuan Lalpa finna i chhar chhuak anga, a ti. A va pawimawh em? Chuvangin Bible te hi chhiar a tha tih hriat a, mi hmuh atan emaw a nih loh pawn a kan ti ve reng reng ete keu ve ringawt te hi a awm thei. Keu loh ai chuan a tha zawk ang chu that chu. Amaherawh chu Lalpa khawngaihna hmangaihna thuk tak hrefiah tura keu hi a awm a ni. Chu chu a chunga lawmte chuan chutiang chuan Bible pawh hi an keu dan, an chhiar dan a lo danglam tawh thin a ni. A dawt lehah chuan tih tak zeta a hma a kuna tawngtai duhna. Hei ni zanah tawi tein Home Crusade kan han chhunzawm a, kan sawi zawk a, tlangval pakhat tawng kan han hre reng a. Chawi dawnah hi chuanin pakhat atanga 12 hi chhiar ila tawk viau an ti. A la lak ve khawp. Kun malh malh ah pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasarih pariat pakua sawm sawm pakhat 12 Amen. A ti a nih chu Mizo tlangval ngat a ni. A fiamthu a ni na a, a tih dan tak tak pawh a nih maitheiin ka ring a nun hoh dan ka ngaihtuah khan. Chutiang deuh lek chuan Pathian kan pawl te hian min an ti tih a, mi an kun tih a ti ve mai mai nge kan nih? Tih tak zet a Lalpa a hun a rei emaw, a tawi emaw lampang chu ka sawi lo va, Biakinah pawh hian tun hma deuh khan chutiang deuh chu hei nge ni tih dan phung satliah a neih hi ka lo ka lo nei tih ka inhmu chhuak chiang khawp mai a, tunah chuan ka theih tawp a uluk hian i fak hla tantu Bible chang chhiar leh tawngtai na te chairman ka atang te leh thuhriltu an kan neih chuan khang hmang te khan Lalpa kan ri kan hriat te. Hang zawng zawng kha nangmah lama min ti sawttu leh min ti chaktu ah khawngaih takin min hmansak ang che tih tal te hi han hmang zel mai ila Pathian hi a lo lawm khawp mai. Ama khawp mai sermon ropui tak tak ngaihthlak kher hi ni miah lo. Chawng atang chuan hla thu emaw min khawihtu te, kan nun ti nghettu leh a lama hma min sawn tirtu hi a thleng a thleng mai a ni. Chu chu ti tak zet a tawngtai duhna te, tina dawn leh ah chuan lawmna thil pek pek ve thung duhna. Thil pek ah hian kan Zohnahthlak te hi tam tak hi chu. Hei ka lo chik ka lo chik a, khawchhak lam unau te hi he lam halkha lam pawi lam kan tih te leh a kan Mizo pui te pawh leh Zo hnahthlak dang te pawh a nia, khi lam atanga lo tla thlak hi kan tluk lo tlangpui tlat zawk. Thil pekah te pawh hian hei hi Pathian khawngaihna hmufiah tak tak lo te zia deuh a lo ni a. Pathian min khawngaihna hmuhfiah a, a hmangaihna hriatfiahna tak tak an lawmnaah chuan thil pekah pawh hian an lo thang thin a. A Kohhran ho inmualphona ah ngai lo la kan sawi mai mai duh chu hman deuh khan kan Kohhran Secretary ten buai deuh a ti hian a rawn puang a. Thawhlawm kan thlak hian hman leh tlak loh hi chu tumah ni thlak tawh lo vang u tih a awm a ni. A sawi thui khawp mai. Kohhran nung lo zia pakhat chu a ni a, vai chuan kan ni hauh lo vang a, amaherawh chu khata thlak duh thin. Han chhiar pawh a zawr lutuk, midangte thil lei nan pawh hman leh tlak thlawt loh Pathian hma kan han thlak hi chu tunge kan biak, tu hma thlak nge ka nih kan ngaihtuah chiang lo a ni. A pawi khawp mai. Chung chu vawiin hian inmualpho tum hrim hrim na avanga sawi ni lovin Kohhran ho ten kan hriatfiah nan chutiang mite pawh chu kan lo ni ru reng thei a ni. Engang thil pek ngei pek thin. Nawt an thlak tur rau rau ah pawh hian cheng sawm nawt rau rau ah Lalpa ka tan i hlu em ai i tha em ai ka neih tawk a thar ber hi kan pe teng che tih te hian i tawngtai na i thil tih dawn ah hian i ti ngai em. Za nawt rau rau ah, zahnih nawt rau rau ah, zanga nawt rau rau ah a tha ber hi Lalpa i tan kan thlang ang e. Kan nu khi ka lawm khawp thin a. Sawma pakhat kan phiah kan thei ang tawk kan pek ve turah te hian a hlui deuh a dah hi chuan pawisa thar eng emaw deuh kan dawn hian thleng leh na tur hi zawng ngat ngat thin a. A tha hlang hi pek hram hi a tum thin a. Ka tluk lo mang e aw ka ti a, mahse tunah hi chuan keipawh zia ka nei ve ta a. Ka thei ang tawk a tha hram hram hi pe tam thei lo mai ila kan pek chhunah hian Lalpa a ka lawmna hi ka theih tawkin Ka lantir ve dawn a ni tih duhna hi ringtute ah kar let tlat a ni. Chu chu vawiin ni ah hian a pawimawh hle mai ka ti a, eng ang mi nge kan nih lo in enfiang u. Tin a dawt leh ah chuan min ti khaw lo va, mite endawnga min siamtu leh kohhrana kan rawngbawlna te pawh min ti tling lo hialtu, Ruihtheih thil laka insum a sim hlen duhna hi Lalpa a mi lawmte nunah a lo lang chhuak thin a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. A pawimawh khawp mai. Min ti bawrh bang thei ruihhlo, ruihtheih thil a vai mai a. Han sawi deuh vek mai hi tha ka ti a, helai hi chu Pathian mite chu kan inserhna tur a ni. Hei meizial zuk te pawh hi an ti ta mai mai la, hnam mawl deuh ho tih mai la hung Vairamah te pawh hnam cheknek te te kan tih ang chi ah pawh khuan an han pian thar hian zu ai mah hian an ngai an ngai thu tak tlat. Entir nan Evangelist ka ni tiin zuk sawi ve ila, mei la zuk hu hluah hluah ila kan thusawi ngaithla duh miah lo. Engah mah min ngai lo ru tlat mai ni. Heng te te ah hian chanchin tha ti hmaimawk thei, ti hmelhem thei thil lakah hi chuan Lalpa ka insum ve tawh teh ang, la chak viau mai ila i tan ka inserh thianghlim dawn a ni tiin an thlarau, an rilru, an taksa hi Lalpa tana serh thianghlim duhna hi Pathian hmufiah tak tak tute nunah chuan a lo piang thin tih hi vawiin nia ka sawi duh a ni. Eng ang chenin nge i nunah hmun a luah? A dawt lehah chuan a thianghlimna hma a kun tur kan nih inhriat avangin Mahni neih tawk neih bak va tih chiam chu ka ti lo. Thawmhnaw pawh mahni neih tawk a fai leh tha. Hei hi Pathian hmutute nuna thil ro piang tlat a ni. Khatiang a inthuam thin kha. Entir nan kan DC hmaah sawn kal dawn ila kekawr bul nen emaw a nih loh leh eng emaw mai mai nen chuan kan che duh dawn miah lo. Kan hnathawh kawr te pawh nen pawh. DC te nena tehkhin chuan engzat a ropui nge? Chuvang chuan kan Pathian kan biak dawn a hei Mizoram Kristian ho hi incheina te hi la thutak lutuk a in uluk lutuk an ti tak na a, hei hi eng emaw chenah chuan a tulna awmin ka hria. Kekawr bul nen jeans nen te a han ti deuh mai mai kha chu a tha tho ve tih rualah chuan Helaia khawvel officer hma pawha kan hak duh loh, Pathian biakna kan hak hi chu a fuh chiah lo chuan ka hria a. Heng te pawh hi keimahni ngaihtuahna dan ni se. A dawt lehah chuan bat leh rulh chungchangah hian Lalpa, Rinawm taka i hma nun hi ka duh ve tawh avangin ka mihringpuite chungah pawh ka lo ba nih pawhin, rulh tur ka nei nih pawhin Lalpa i mittlung taka ti ve tawh ka duh an ti tawh thin. Leiba rei lutuk mi hel ching te kan ni em? Heng te te ah te hian kan in enfiah a ngai khawp mai a, khaw thenkhatah chuan dawr te han siam cha leh ta an tam. Ngati nge an tia, a min bat sak zo vek a, min rul tha duh si lo va, bungraw lak lehna tur kan nei tawh lo tih te an awm thin. Chu chu Kristian ram tho a ni. Bat leh rulh chungchangah te hian enge kan an aw tih hi vawinia ka sawi duh a, chhungkaw kokanin a zir loh avanga rulh theih ngang loh chu a awm. Chungah chuan kan batna te hnenah pawh e khai heti hi kan nia kan dinhmun min lo ngaithiam teh u han ti ila kan inngaithiam khawp mai. Tam tak chuan chutiang ti lovin kan hel thin a, kan tawk hreh thin a. Chutiang a bahlen ta te pawh chu kan awm fo mai a. Kristianna Lalpa chibai buktu tak tak Lalpa thianghlimna leh a thatna felna hrefiahtute chuan Pathian hmaah chauh ni lovin an mihringpuite hmaah pawh a dik leh fel thei ang bera an nun hi hman an duh tawh thin a ni. Duh tawk leh ang. Dawt lehah chuan lei leh hralh chungchangah pawh hian Mahni thil hralh tur sawi mawi vak a, mahni thil nei tur sawi chhiat vak te, a chhe lai zawn ngar ngar te hi ringtu zia a ni lo. A awm tawk a, chuti chuan ka ngam a nia, chuti chin chu ni se remiti em intih te hi chu indawn te chu a awm thil theih a ni tih tur pawh a ni. Mahse tam tak chu a neitute tan pawha hrehawm khawp a sawi chhiat sak a, an lei a kal thufingah te pawh khan a ziah kha an kalsawn a duh leh viau si a, tha ti leh viau si a tih te kha a awm kha. Khatiang zia kha kan nei ang tih palh hi hlauhawm tak a ni. Tin, sum leh pai pek chhuahna kawngah hian ban viau suh. Lo kal lehna naktukah ka peng che ti suh, i kawl reng si chuan a ti. Thawhlawm chungchangah te pawh hian mi ban deuh chhungkua hi a awm theih. Thawhlawm khawntu ten luh ka hreh tawh em mai a, min kal chhawk teh u an tih chhungkua hi kohhran tinah hian kan awm zuk nia. Chuvang chuan kan nei ang tawk tawk a, Lalpa avanga lawm tak phal taka pek thin hi pek rau rau a van ngeng a chhun a ni. A va pawimawh em? Chu chu vawiin nia ka sawi duh a ni. Engang chiah nge heng chungchangah te hian Kan Kristian nun hi kan hman i inenfiang utu pawh mai hi vawiin nia min huap vek a ni. Tin, miin Pathian a lawmna chhar chhuah tak taka hriatfiah chuan inthlahdahna sual lakah hian a nun a tifihlim a, a vawng thin. Thlarau Thianghlim hian min rawn kal a, min rawn vawn viau hi a tum miah lo a ni. Lo invawng thianghlim hi kan mawhphurh ah min dah tlat a ni. A invawng thianghlim thin a, tawngtai peih lohna sual te a do va, Bible chhiar peih lohna sual te a do va, mut dawn a mut chhuah chung chung pawh an tih luih sak mai te hi Pathian hi lawm a ni tih hi ka hre ve tawh tlat. I mut chhuak lo lai aiin i mut chhuak chung. chunga intih chat te kha Lalpa i tha em mai a kei chu ning thei ka ni hleinem mawle. I thu chang bung eng emaw zah tal chhiar lo in ka mu ngawt dawn em mi? Ka mihringpui te nangmah aiin ka be hmasa dawn em mi? Zing thawhah pawh hian nangmah hi ka biak hmasak ber tur i ni dawn lawm ni? an lo ti a. Bible ngainatna te hian vawiinah kan devotion ah kan GMM Secretary in a sawi ka rilru a khawih khawp mai. Discipleship training an bei a, tunah hian Bible chhiar te zingah te an ti tlauh tlauh a, helaiah rawngbawlin zalen deuhin an rawn kal a, chhunzawm leh har khawp mai a ti a. Thalam zia, Lalpa duhdan zia hi kan pianphung hrim hrim hian tanlak pawh ngai lo hian a rawn do sa tawp a. Chuvang chuan miin tan a lak ngat ngat peih loh chuan Bible chhiar te pawh hi a tla nghal rang lutuk. Tuk khat i tih loh chuan a tukah chuan i peih lo zui mai ang. Chuvang chuan a tha lam zia hi chu tih ngar ngar a ngai a, thawhlim a tum bur te hi tan lak a ngai miah lo. Miin eng emaw deuh an han sawi a, mi mi rel han chhunzawm zut zut mai te hi tan lak a ngai miah lo. Kan neih sa, kan neih sa ho hi a chhe lutuk a, van lam ze tha a min thlak sak a tum a, chu chu tunah hian a fulin min rawn pe tawh a, an rawn sangsawn vek tawh a, chumi chu a hmang duh apiang ten a hman thei a ni. I ze chhia hi ka thil hriat chhuah pakhat chu kan naupan lai hian kan rual u ten min hrilh thin a, kan ha a bal dawn hian a han pawt kan han pawt thla a, a han ding el awl a, Pu Van ka ha chhia leh i ha tha in thleng ang kan ti thin a, in ti ve ngai emaw ka hre lo va. Kan ha chhia aiah ha tha lo piang thin a, tha khawp mai a, kan thiannu pakhat phei chu a ha hmaiah ha pui a to an tia, a dawng tha lutuk a ni mai thei. Ha hmaia ha pui to te pawhin lo awm ve hian lo maw? Umm. Pu Van, ka ha chhia lei ha tha in thleng ang. Ka ze chhia, Eden, Edenic nature an tih, Eden bawhchhiatna ziai, ka ze chhe tak mai Bible chhiar pawh peih lo, tawngtai peuh peih lo, thil pek an rawn sawi pawh a, ner zel mai, phun phun mai, khawn khawn mai tih a, phun phun mai zia hi Lalpa, i van lam ze tha khan thlak thleng ka duh e tih hi Pathian hmutute nunah chuan a lo piang chhuak thin a ni. He zechhia hi ka peih lo tih hlir mai kan nei hi Lalpa tan chuan mi hrat khawkhengah ka sia ka insiam ve dawn a ni. Ka hun tawi te tal hi chu Lalpa hei kan founder kan GMM president nen pawh kan sawi a, Lalpa hi chu a van duai mang e. Kan habal tawh lam or puar tawh lam min chang ve tan chauh mai a kan tia. Kan that lai, kan mar that ve lai khawvelin min chang a. Mahse, hei tunah chuan kei pawh pensioner mai ka ni. Mahse, Lalpan min ti chak a, umm han sawi leh ta lawh lawh ila. Changhnih 70 khan ka cancer ve a, ka pumpui a cancer a. Mual ka liam mai ka ring khawp mai a. Mahse, Lalpan min ti dam hlauh mai a hei. Mumbai a ka in enkawl pui 35 bawr velin mual min liam san tawh. A in enkawl lai chuan a serious ber te zinga mi ka ni a, dama ka haw ring an awm lo. Mahse, Sam za pa thumna kan sawi thla a, i natna zawng zawng a ti dam thin a tih ka thlen hian Amen, a dangah hian ka Amen hman loh pawn Amen ka ti thin. Kei tehlul, kei mai mai, mi tha pui pui te pawh mual an liam a, Vawiinnia chanchin tha puang leh thei a ka awm hi chu Lalpa ka hun zawng i tan a hman ka duh, i tan chauh min ti thianghlim ang che tih hi ka inhlanna pakhat a lo ni ve ta. Ka chungah hian a tha, a tha chiang em mai ka ti a. Cancer te chu. Thi ngei ngei tura inngaih kan ni a, kan mu bal mai chu. Ka nau, ka nau hnute cancer zuk awmpuia kal ka ni a, damlohna pawh nei lo, insawisel miah lo kha. Ka enkawl zo vek, haw kan peih a, a khem Aizawla khemaw khai tur te ka laksak vek kha a zanah zu pawhin ngai reng reng si lo kha thiin kan luak ve phut mai a, aa ticket te kan la vek tawh sia ka tha leh mai ang tia kan house nurse te khan awi reng reng lo mai a, damdawiin lianah min tlan luhpui mahse a lo na viau mai lo nia. A tuk a, tia ka lu kan kan tur hi khatiang em em khan ka lu hi la hai ngai lo a, thia ka luak kha ek dum leh khatiang ang nen khan tenawmah min lo ngaihsak lo hram a la. A lo thawk na viau mai kha lo nia, ka chau ta ngawih ngawih mai a. Tah chuan umm ka leave lak a tlem si, hetia ka haw thei loh chuan a va pawi dawn em aw, kan hotute biak tur lah an awm si lo ka tia ka mang ang a ni. Damdawiin an mut bal mai kha inhmeh lo te kha te hreawm kha ka ti khawp mai a. Mahse Bible chang Samson pakua chang kua a lo thleng ta. Lalpa rorelna te chu a tak a, a fel vel vek a ni tih hian mi rawn deng dawt mai a. Enge awmzia niang aw ka tia. Awmzia niang aw tia ka ngaihtuah zawh chiah a thil lo thleng chu. Champhai ai awm lai khan nga ti nge thi ai luak lo? Aizawl ai awm lai khan nga ti nge i luak lo? I nau cancer i enkawl lai khan nga ti nge i luak lo? Thi a luak mai thei turin i pumpui hi a tumor hi a inpeih vek tawh si. I nau i enkawl zo a thlakhat lai i enkawl a, chemo khai turin haw theiin i peih vek a. Tunah hian enkawl che ka duh avangin he thil hi ka rorel a ni si min ti ta a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Lalpa rorelna te chu a tak a, a fel vel vek a ni. Umm, a ni maw Lalpa? Lawm takin ka pawm ang ka ti a. Ta tang chuan ka cancer khan ka thih ka ring ta lo va. Mahse, min han enkawl tak tak a, chemo te an han khai a, chaw kan ei thei bawk si lo, khatianga kan han awm chho a, a lu te kawlh vek mai a khatianga kan han awm khan a, a tir khan ka dam chhuah mai ka ring a, mahse ka dam hlei thei dawn lo niang a. Kan secretary, department pakhata secretary Pu Bi Zamhuaka tiang chiah chuan lo dam lo ve a ni pawh pumpui zai bawk. An nu khan in pa natna leh kan pa natna hi in ang em mai lo ti sek mai bawk sia, an ni kha air ambulance in an inchhan chhuak thei dawnin an hre lova, nuaih 12 sengin Mumbai atanga Lengpui kha an inphur chho a. Aizawl ah han thi ta mai a, kha nu khan in pa natna leh kan pa natna hi ang ka ti em teh a min lo hrilh ngam si lo kha ka nupui leh ka fate ho an lo mang ang lutuk ringawt. Khatiang a liam mai thei kha ka ni a, mahse ka liam lohna chhan chu khi chauh khi a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Chuvang chuan Lalpa ka tan hian i va tha tak em tih hi Tuktin hian ka hnuk hi a ulh thar leh deuh tlat thin. Chutiang chuan Lalpa a an lawmna vawinia hian nangni pawh sawi tur tam tak in nei ang tih ka ring. Chung chu an lo lan chhuah tir thin. Aw ka rei lutuk dawn a. Lalpa unaute rem tum tlat na te hi a lo piang thin. Kohhran Committee ho ah te pawh Committee sang ber atangin bul an tan ila, KTP, Kohhran Hmeichhia, Kohhran Pavalai pawl ah te Committee kan nei neuh neuh a, heng ah te hian inchuk mai te hi awl tak mai ania aw. Enge kan dinhmun an ringtupui te rem tum tlat na an nei thin. An vengte leh Lalpa unaute haw reng leh ngei lo renga tihchhiat duh mi chu Pathian ram mi a ni lo. Kan inkhawm kaihhruaina bu-a kan thurinah khan a ziak tlat mai ni. Khatiang zia kan nei a nih chuan Pathian ram mi kan la ni lo tihna a nih dawn a nih chu. A then nihnaah hian kawtchhe deuhin kan sawi ang e. Thlarau leh tih tak zet a chibai buk. Hei hi tuna lehlin tharah chuan thlarau leh thu takin ti a ni. Lal Isua chibai, Lalpa chibai kan bukna tur hian ti takzet leh Thutak tih hi mi tam takin an insual tir a, lehlin hmasa a tih tak zet hi a dik zawk, a hnununga thutak tih hi a dik zawk an ti a, Lalpana khaikhawmna min pe tlat mai. A pakhat lak hran tur a ni lo tih hi ka nunah lo thleng tlat mai a ni. Lal Isua awm thutak nun kan thlarau a awm hmang khan kan rilru leh tih tak zetin kan rilru tih tak zetin Pathian hi chibai kan buk tur a ni. Mihring ho tih tak zet ni lovin kan chhunga van lam nun Krista nun thlarau a lo awm tawh hmang khan He kan ngaihtuahna thinlung ngei hian Lalpa dana tih tak zeta amah chibai buk hi kan tih ngei ngei tur a ni. Chumi lo chhuah theihna chu phu phuhna reng nei lo te chunga Pathian hmangaihna lo lang avang hian ti tak zet duh ngai lo kha a ti tak zet tawh thin. An inngaihtuah a, zurui kawi mai mai te tun hma nuna thlah dah zia te an ngaihtuah a, khati chung chung a lum hlum mai lo va, Lalpan a lo zuat a, hun tha lo pe a inlam letna hun te lo pe an hriat chhuah khan e khai huhna reng reng ka nei lo he khawngaihna chang tur hian tiin Chutiang ang hretu chuan ti tak zeta Lalpa chibai buk duhna hi a lo nei tawh thin a ni. Chu ti tak zet chu mihring ho Bengali pa pawhin a rawn tih tak zet ve ngawt theihna khu ni lovin van lam nun mihring chhunga lo lut hmanga mihring rilru a rawn luah letna hmanga tih tak zetna hi ringtu nunah a lo piang thin a ni. A pathumna, a tawpna berah Pathian chibai kan bukna hmun tur. Hei hi kan Bible chang chhiarah khan hmeichhia ka thu awi rawh. He tlangah kher lo pawh, Jerusalem khuaah kher lo pawh Pa chibai inbukna hun a thleng dawn ta, Lal Isuan a ti a ni. Khalaiah khan Samari mite rilru put zia leh Juda ho rilru a rawn tarlang a, thuthlung hluiah chuan Samari hoten Gerizim tlanga an temple-ah chauh lo chuan Pathian hi biak theiah an ngai lo. Juda hoten Jerusalem-ah chauh lo chuan Babulon sal an tan lai te pawh khan Pathian hla sa theiah pawh an inngai lo. Mahse Lal Isua'n thuthlung hlui ngaihdan kha a rawn hriat a, he tlangah kher lo pawh, Jerusalem khuaah kher lo pawh Pa chibai inbukna hun a thleng dawn ta. Chuti anih chuan khawiah nge Pa chibai kan bukna tur chu? A hmasa berah chuan biakinn a ni. A dawt lehah chuan sakhaw lam thil tihna hmun hrang hrang, pandal zar hnuaiah te pawh a ni thei ang. Chungte chu kan biakna hmun tur a ni zel. Tin, kan hnathawhna hmun, kan lo, kan fehna, kan huanah te, office-ah te, kan school-ah te, kan sumdawnna hmunah te, sumdawnna te hian Lalpa ṭih loh mai hi a awl khawp a. Hei tun hma khan naupang lawm toys dawr hi kan siam ve a. A tunah pawh kan la siam ve tho a. Khawchhak lam atanga bungraw lo kal hi kan chhiar thin a, naupang silai lem te hei kah kheuh kheuh thei ang chi te mi hrang hrang rawn phur teuh bag lian pui pui hian an rawn an ku dam a, lo va chhiar mai rawh i duh tawk lo va ti mai rawh. Za za thum chhiar tur khan za nga pawh va chhiar ila a chawp leh chil khan min man chhuak dawn lo reng reng. Lalpa hi ṭih lo ila, tih dik loh theihna chance hi kan hmaah hian a tam lutuk. Sumdawnna hmunah te hian enge kan an aw ka ti. Nizanah pawh khan kan sawi lawk a, bazar ah te pawh hian hei ka kal zauh zauh a, a thaibawi deuh chu bazar te hi ngai thin a, pawisa min kir dik lo a, a tlem lama min kir dik lo hian awm mang lo. A tam lama min kir dik lo hi ka tawng fo mai. Ka inchhiar nawn leh ngat a, rilru nuam chiah lo a ka dawn tak mai a, ka en nawn leh ka kir leh te pawh hi a awm thin. Mahni han insawi ta mai mai ila. Lalpa hian kan rinawm leh awm loh hi min fiah thin a ni. Kan thlarau lam nunah hian promotion min pek a tum a, chawisan tlak a ni em? Promotion pek tlak a ni em tih hi kan mihringpuite kan dawr tawnnaah hian min enfiah reng a, chuvang chuan hengah hian kan tawng thin a. rinawm taka tlemte chungah pawh rinawm taka ti thin i nih chuan i bawlpui ro ro te zingah a chawi sang ang che. A chawi sang ngei ngei ang che. A mite hi promotion min pek a duh lutuk. Pek tlak kan ni em? Ka thuruk vawng atana tlak em tih te hi min enfiah thin a ni. Contract thilah te, thil chi hrang hrangah dawt han sawi zep a san awk mai na tur te hi tunlai khawvelah hian a va tam tawh em. Zankhat thil thu a len awk mai theihna te hi a va tam tawh em. Chung thil dik lo khawtlang leh sorkar leh kohhran dana thil dik lo te hi Lalpa ṭihna avangin kan mausam ngam em le? Kan khawchhung te hi min rawn pal tlang sela, eng ang tak nge kan nih ang Lalpa tan hian a va pawimawh em? Office ah, bazar ah, kan zirna hmunah te, politics field ah te, politics ah phei chuan sawi rem dan hi ka hrethiam vak lo. An ni an dik lo, keini kan tha ti ngat ngat. Pathian thu takah chuan tuma mi fel tak reng an awm lo, pakhat te mah an awm lo, Lalpa a lo dik lutuk a ni. Ka nun hi kan thlir thin a, ka lo chhe em a ni tih hi Pathian thutak eng atanga mi an inhmuh fiah chuan an lo hmu thiam tawh thin a ni. Chutih laia an ni an tha lo, keini kan tha tih hi sawi rem dan har ka ti khawp. Nula tlangval bik te tana inngaihzawnna kawngah pawh hian khawvel huapa kan mi lar te rinawm tak mai virgin chunga nupui pasal kawppui neih tum a intiam an awm thin te hian min va challenge nasa em? Heng kawngah te hian keini tlangmi Zohnahthlak ho te hi kan nun kan thlah dah khawp mai. Mahni ngei pawh hi insawi telin Heng Pathian thu te hi kan lo la pawh si lo va, aw ka tia ka hun kal liam tawh te ka zah chem chem na hi a va tam em aw ka thlir let thin a. Tunah hian kan la him a nih chuan Lalpa tan i invawng ang u. Nula te u virgin ngeiin pasal nei rawh. Tlangval te u, virgin nge in Lalpa ṭihna chang eh ṭihna aṭangin nupui nei rawh, kawppui nei rawh, i chungah Lalpa a lawm em em ang tih hi ka sawi duh a ni. Ah, hei gas semna te hian Pathian chibai buk a ṭha khawp mai. Mahni pawh an rawn sem leh a, kan intlarem mi kan inti kan tih kan tia. A then lo va inzirtir hmasa tawk an awm. Vawksan vang deuh a vawksa channa te, khalai kha khalai kha khawi rawn thleng hnuhnung hnung te kha a chu hel hel ah te kan tap. Heng zawng zawng hi kan Pathian chibai bukna feel tur a ni a, a tawp bera kan sawi duh chu Mizo te hian Pathian chibai bukna ni an ramri kan lo kham nasa khawp mai a. Mizoramah chuan kan invawng thei viau a, Vairengte kan han pelh meuh khu chuan kan nun a inthlah dah em em mai. Kohhran huaitu a nih hriat tawh loh te hi an va tam em. Enge keini ho hi kan an ang le. Convent ah school tha ah an fate an dah a, an haw lam Aizawl nu hmeltha pui pui ten free em em mai a. Ka sawi hmasakah khan ka sawi lang a mahse ka sawi duh tawh lo va. Khatianga nun thlah dah tak tak a hun hmang te kha an tam khawp asin. Kan Zohnah thlak zingah hian an tam khawp mai asin. Sodom leh Gomorrah ang deuh mai hian a hrefiah ten an han hmuh phei chuan kan lo awm tawh a ni. Chuvang chuan hengah te hian Lalpa chibai buk tu tak tak hi ni em? Chibai buk dan dika Lalpa chibai buk tu i ni em tih hi Vainia lo inzawt te kan ni lo a nih chuan chutiang mi chu pa in a zawng a ni. Ti tak zeta thlarau leh thu taka amah chibai buk a, thil dik lo apiang te Lalpa avanga tlansan duh mi, chutiang mi chu pa in a zawng a ni. A chibai buk tu dik lo te chuan khitah khian chan kan nei dawn lo. A zawn te zingah i tel ve em? A zawn hmuh te zingah kan tel dawn em? Kan hun kal liam tawh leh kan hun hman mek hretu chu Pathian leh nangmah chauh a ni. Ngun takin i enfiah tlang ang u. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se.